Sanghar Khawthlir ziak tu Chawnga Hmar chiar tu silal ngai zuali then khatna Bung somni pariatna lungthulian le par bung khotlang waltin an thian thita te ruang la khoma hliam te an boi som mol mol lai chuan ngula chuan apa omna tur om chu an kho ho an zot kwal zela ma se tu ma rengin puchal lian omna chin reng an shelo tlat mai ngula beidong shil hai box si chuan a thian zamuanga te omna lama chuan vakalin thiana kapa ka muzo ve lek lo mai a kan kho ho la hian na omna chin om an soi thei reng reng lo mai le ngala avati a zamuangan a chan ma chuan anaw lai ba ti chuan kapu chu khwa atanga min khal chwa lai po khan ka muto mia lo mai kongla ka khan hliam chaw deuh te po kan ron kal san boka alo tel ve reng lo mo alo ti rewa chu ve le ngula chuan kapa chu I mumia lova mo alo tlan cheman anyang o kan kholama chuan ka kir le watanga yani an ti a zamuanga chuan ni e irwalin kalokal ve ang hei ka chung te chu hliam po an tor lo hi alo ti a ngula chuan local boy du chu helama boy pui tur tam em hi ka silai ka han la anga ka kal ngal mayang thi pa ina in her vuta lal in lama chuan akal ta ngala lal in to la chuan pasal tha chona le an kho upa te ba ka parbung kho upa te po an loading khom farmaya ngula chuan pasal tha chona hne na chuan pachon kapa ka muzo hau lo mai kongla ka te hian an ron hnut chhia palte alo ni takin kawa zonga nge ka silai kha khoya nge omang le a han ti ngala chona chuan awamak ve mole hei vo in lama chuan kan kholam kan pan man mel to lova kongla ka tangkhang te ngai ventur ero kan in ti rang isalai chu lal in rap chung sanga khana omang ipa chu ladam em emang lungai su alo ti vara ngula chuan chan po chang to lem lo hian lal ina chuan han kai chho ngala lal in chunga chuan lal nu le afa te ba ka mi then khat hian parbung kholal tlang zakhu ma rang chu an lo bial lai maya ngula chu engma soi lo hian navalut ngala rap chung sang lam chu ban ngal rok rokin asilai sai te nan pek nge mai chula ina chuak le tadaya lal ina changa chwa nu chuan an khotlang wal te hne na silai hlo le amu then khatla in apa zong turin an kholam apan zuita a ngulan parbung khwa achwa san chuan chhun chofa khun vel hi ani to a apa chu kongla ka an tlan san ho jing a tel ve nge ani ringin uluk takin an kho ho lo kalna lam chu a shoot pheya chutia apa ringo tangai to lai chuan luite kam hun zol diai maya hian a chuang chuak lol mai le chulai hmuna chuan an kho ho chu parbung lamten an ron chol pui nge ani ti sha tak hian a bel hun maya an mei chem te po lamit zo lovin ala khuvat vat rengani ngula chuan man mo takin chulai vel chu an fangkwal ngala ma se apa mel om reng renga mu hau lo maya beidong ri ru tak chung chuan chulai mun chu kalsan mai a han tuma an kholam pana akal le don chia chuan an zol thang lampanga changa na twa room ri hi a she thut maya ngula chu hoilen ngalin room ri lo chhuana lam chu azuk pan ngala zol thang lam deuh azuk thlen thla ka athil mu chuan athina thawng nge mai an khotlang wal hiam twar enge moza chu an lo let khom deuh urum maya a then te phei chu a chet pon se pe to lo hial ani ngula mel an lo mu chuan tlemala har thadeu te chuan an lo be mol mola ngula chuan ngoi reng hian an hliam te chu ti fai sakin puan om ang ang te chuan atuam mol mola chumi hnu chuan chak lama mun rem lai dewa chuan an vai mai chuan ada chhole a hliam then khat chu an tam chuak zo don lavani te chiang reng mai le ngala ma se ngula chuan a thei ang to ka boy pui chu ati tur ani ti sha in nisalaka an himnan changel na achunga mangin buk an zar sak phota an tui in tur te tha sakin meite an nun le te a azofel nu chuan an hne na chuan ole tu na chuan ka kalsan ri photang cheu parbung khwa atangin kan tlangwal te pu an lo thleng thuayang tu na chuan in do na atop to e a han ti a ngula vek chuan kapa in min
kapa in lo mumia lo mo ti in an zot zuya ma se tlangwal te chuan ngula pa mel reng an lo mu hau lo maya ato pa chuan ngula chuan apa a mu zol lo thu le azong tura akal don thu te shilin an kholam pan tur chuan akal santa a kalkonga chuan ngula chuna satakin a in ngai to a apa chu achan mayang ti ahlaw em maya apa tel lawa om thei a ring lo hialani nima sela mi pa ani angin inti pachang shamin man mo takin an kholam chu apan zela man mo taka kalani awang chuan zanre ei hun vela hian an khwa chu alut ta hlol mai le khwa avalu chuan are hian are tlok maya in lading om chunte chu an ran vulte chuan an lo bel nak hloma mishing mel an han mu ta ka chuan an khoran vul hote chu an cham chia hloma uitengat phei chuan ngula chu an lo lom ti shat tak hian abo hian an lo bo nok maya ngula ero chuan chu tiang lampo boy pui man lavin anin omna lam apan thangal wanga anung lama chuan uile sial chen kathian an ron zui ve dam boka anin omna lai zuk thlen chuan inding reng mu tur alo om lawa alo ka fai vek mai le ngula ril runa lutuk chuan din wang pa hian ring deuh takin kapa ifapa ngula kalo honge khongei om anti tham chiak maya ma se chhon tu reng an om lo ngula ril runa lutuk chu an in kang wa vek to nu kyang a chuan an thunok maya amei cher chu asira da in van lam an en wanga amita changin mittu alo luang chuak chiam boka chutia beidong taka a omlai chuan an ui vul pahni te khan baulau chung hian ngula chu an ron bo nok mai le ngula chu har chuak zokin an uite chu alo be mola an uite hne na chuan khonge in pu a om alo ti mola an uite chuan she thiam ni om tak hian thlang lampanga tlanin an baulau mai le chu vele ngula chuan phur tak mai hian an uite chu azui thata a uite chu tlan zelin ngula te kom thlanga nakya bul chorno kyanga chuan an ding ta chat maya ngula azuk thlen thla ka athil mu chuan aril ru ti nangang mai apa amangai em khovela ane sun chu nakya bul ngengin thi sen ne na lo thu thwang zar maya ngula chuan apa chu asoi ngal noka kapa ifapa kalo honge ti ina outward twara ma se apa chu lungtum biak ang mai hian ngoi renga ataksa te chu vot vek to in akhong vek to boka adul nem laia silai ka na hliam chu tuar lovin alo chatthla man alo ni a hliam na lai phei chu alo chit ek man hial to ani ngula chuan apa chu soi har le tum ni om tak hian an soi noka soi na ta wanga har le tur ni se zong a har chiang ngotang le ma se apa chu muhil satli ani lawa ataksa a chuan nunna a om to lo ngulari runa lutuk chuan apa chu kwa in a chap hom maya lungthulian khore rui mai chu tlangwal a hring tu pa awa chap thomin alwa khatani ber mai ngulatan chuan na lo tur zia ani leine a sen te da changa ama lo choi lian tu le a chung ko nei om chuna ni miawa apa taksa khong vek to chu kwa in a chap tamaya ngulatan chuan chu in do na chu athil ton to azong athil rap thak berani hial ta ve ang tuma han ven tur om hek lo le zan rei tak thleng po chuan apa ruang chu ala kwa renga ataksa te alo chaw de bok nen apa ruang ko achial chung chuan amu hil zui ve ta a zingkhwa alo war chuan ngula chu har hlol maya pon kho wata zan khwa a omani awang chuan ataksa te chu a hik vur mai le ngala apa akwa na chu thla in an tho chhuaka zan lama thil theng zong te chu mang ang mai ni hian a hria a apa ruang chu an en le a ruang lo omna sir dewa chuan an thul chu alo let bal maya apa chuan alo the chuak man ni nge turani chu tiang thil vel han mu le nu phei chuan aril ruana thar le em maya ma se mi patan han cha reng chi ni hek lo le
a ipte pui le silai chu apa ruang omna kianga chuan an da phota chumi hnu chuan an in chhak lama in la dinga chuan tu thul han la in apa phumna tur chu ama nge in alai tamaya ril runa tak chung chuan apa thlan tur chu alai mol maya fere san vela chuan ama dung pil tok vel chuan le chu alai khwar to a ti chuan thlan khur chhuata chuan puan hlap pakhat pha in apa ruang chu an zala a chung lama chuan puan pakhat khu le in a hai vur ta a vur zo hnu chuan apa thlan chunga chuan an dinga a mamak zel tur ngai to in apa tel lawanun han man chu a hu phur hle ani ti a hriat mai reingiala din hnu chuan a ipte pui te akin an kho chung chu a han fang kwala an khotlang wal tha a omta te ruang te chu alorim chechan to hle maya khwa an lu le don ani chuan senghoi wat angai ti sha in ngula chuan ruang te chu munrem changlai dewa a thei angin an hnu khoma ruang zong chu som pariat lai mai hi alo ni a ruang te chu thavin an bom loi maya mi pakhat tan han ti fel vek sen ni heklo le in pakhata chuan lutin eite an rel le mopa ti chuan chol ha dampa in an kho ho lo thlen hun chu alo ngak ta ri a tlai lampang ni tlak ma si chuan ngula muhil chu a har hlol maya amutna in kom chhak lama chong lang thom chu a hrezuya chu vele tho chuakin pon lama awa chuak ta a awa chuak chuan an khomi te chu khwa an lo lu tran to hi alo ni a ngula chuan pasal tha chona mu thwai tu mina chuak ta ngala mi ato apyang chu thata ka bezelin an khoro rel na in lama chuan akal chawa a han thlen chuan arin ang nge in pasal tha chona le an kho upa te chu an lo om to a sonan ngula mela lo mu chuan ngula ipa chu chamo alo tivara ngula chuan zoi te hian ka chan man talawani silai mu in alo fu pal hlawanya nge kan kom thlanga ka phum ngala a hanti a pasal tha chona chuan poiti mel tak hiam awazia lo tak em ve o kan in lama iron om chho mai don nia alo ti le a ma se ngula chuan angai love bu kazari anga ni mai a hanti a ma se chona chuan ngula kan in chu I inania lom tikhan lo zuk chukla hei khwate tlai mai dona ruang seng hoi dan tur kan han ngai to ange a hanti a ngula chuan chan po chang to lem lo hian an veng lama chuan a chukle naka pasal tha chona te ina om ai chuan buk zar mai chu adu zo kani chutia bai vai angreng taka an veng lama achuk nak lai chuan a hnung lama chang hian a thian pa zamuanga chuan ngula ipa chanchi ni she to em ti pa hian alam pani na lo kala ngula chu ding ngalin zamuanga hne na chuan kapa zong a om talo a thi chuai rai maya zamuanga po a shil hai hle aniang engma soina changa shelova ngula vek chuan kan in la halzinga tel ve box si a in thar kan rel ma zong chuan buka kan kho samaya nyang chu anti vele a chu vele zamuanga chuan ngula van nei thak takin kan ina kang ve hlei nem hote kan in lamai va pheyang miang kan kyanga om ve ri la ni mai phur mel tak chuan ron ti a ngula chuan zamuang engma nei ka nei lo hi kati har samai mayang cheu ti ina nyala ma se zamuanga chuan an in lamakal tur chuan akai tatlat maya chutia a chan pa berin a in lamakal tur ati tlata wang le chen na tur in anei bok chi lawa wang chuan ngula tan han nar wak ngai na om hek lo le a topa chuan ngula chuan ole in ina tangin ka indang to anga ni mai ma se kan in lamai zukal le lok ti ang kapa khan kan thul kha lo the chuak man sha ma a han ti a ti chuan zamuanga nen chuan an in omna lampan chuan an chukta a an zuk thlen chuan na kya kung bula thul chu alo la in tung ran maya ngula chuan apa phum na ko pa chuan heta hian kapa chu ka phum ta mai ani arwang kham mu a she om ema ka en re ngam ngang lavani a han ti a zamuanga chuan ngula hote I phei thwai ti ang
in lama engkim kan la soidon nia ti pa in ngula te thul chu apunola anin lampan chuan a pheipui ta nga la ngula po chuan engma soizui lovin azui ve tamai boka zamuanga te in an vathlen chuan zamuanga nu le a unau te pahnih chu in chung seng hoin an lo buai me ka zamuangan thula ron pulang mai le ngula mel ngui ngai mai an han mu chuan zamuanga nu pingai liani chuan thil omzia amhan thiam ngal maya in chung an han lu chuan zamuanga chuan kanu puchala chu a to lo ngula hi kan hne na mai angai ani a han ti a pingai liani chuan cho o chwau hian ngula avapoi tak em o in runa in tha fo mai hi zong atwar tu ta nana thin mange tuna chuan kan ina kan cheng ho dial aniang chu aron ki hlol maya ngula chuan nungai in ina tangin in thar tur karel mai angai don ani hi karon ki boilu tuk em lawang che uchumo a han ti a pingai chuan ngula in thar relangai leinim tuna chuan hei ina ni to hi ti hian kan nei ang kan in cho manga khwanu ve na zara kan ngei bik lawange aron ti a ngula po chuan na ipte puite bangin asilai te chu an da thla a chumi hnu chuan pon lama chuakin leika puya wa thungoi ta renga zamuanga te po chuan apa thi atwar le ani ti sha in an va be buai du lawani chumi zan chuan lungthulian tlangwal zong song chu an upa te chuan ko khomin azana zanin ruang te chu an phum ngal veka zanlai ar khwan hun vela chuan anin zo fel thei ta sha ma an chian te an phum fel hnu chuan zolbuk lama an kal khom le veka chuta pasal tha chona chuan ole hei tu na chuan kan din mun chiat zia kan shetlang vekanga veng mong lama in tam zok chu akang ral veka bu le bal tam tak kan san ani kan chian nun na chan ta te kha chu kan ko kir thei to lawa ma se kan khwa hi kan tun din le angai don ani in chawin in ha hle ang ti chu karinga ma se nak tuk lama in sakna tlang kan ko angai dona vartiana tangin in sakna man ruwa tur la khom turin kan kal ngal don nia zan in lama chuan khohar in ariak turin kan in phut lawanga hadam takin in mudon nia a han ti a thilpoi mo dang a soizo hnu chuan tlangwal ho chuan mutna turan han pha sap sapa tuma in beng cheng siam zui lovin an mu hil tlang ta a atuk jing vartiana lungthulian tlangwal ho chu an tho sang sanga in nei lo te le anei te po chu phur tak mai hian an man ruwa te la turin an kal phota chumi hnu chuan zolbuk lama bok chua khom le in sakna man ruwa tur la khom turin dai hnai ngolama an in zui liam ta a nileng thaka tlangwal zahni rual zet mai an han phet tak sup supa chuan in tam zok chu a chung si mai thei turin an rel fel thei ta a ngula ero chuan zamuanga te in lama la omri adu awangin a in tur chu an rel sak ve lawa in nei lo te chu arem chan dan angin midang ina anin no khom ba kha buk te sa in an om no a an bule balte akan chat vek awangin khotlang chuan phal takin eile in turan chop sak thung chutianga nili vel zet mai in sakna tlang an nei hnu chuan an mamu angzat in chu an rel fel thei ta a lusun awanga indom kun reng thei ni heklo le lungthulian khomi te pol chuan an buaina lampang po ngai to chun zom man lo le kin lo lama an in phur liam le ta zut maya indona awanga an bule ba zong chan vek te tan po midang han ban reng chu aza thlangna china lo oma ramlama basha tile shuizik te khein an nang fak ve choka mitam tak chuan an ran vul le an thil hu nei ang chu an kho then om parwa chom lama bu hum thlengnan an mang zui boka furpui lama chon tur an ni awangin a kho chama an cha mai lo nan upa te po chuan kho then oma pur chok dan an ngai to ve reng bokani ni te aliama mula ero in apa boral ta chu atwar ngang maya in lama po omlovin lo lama ariak deuh reng maya zamuanga te po in a ang chuan an la en mol ve to pani nima selangula chuan zamuanga te ina omreng a theidon lo ti sha in sakna man ruwa turte ala khom ve reng thawa lo lama hlo thlokar laka chuan aram wak zeu boka ma sila khwa hona pianga
midang ina aloi zia mai chu ni theingang hian a shelova mania han omreng la atana boy thlak tho bok nen aril ru boy hle mai atopa chuan in shana han khosak pot chu thaber nia a hria ta wangin zamuanga te chung kwa an om kim thap lai chuan ngula chuan hei nungai in hne rei tak ka om to a chung kwa ang tak taka min ena wangin kalom ema kapa bora la wanga ka tor na te po min hria thiam pui boka in chunga hian lom thu soi sen lo ka ba ani ama ero chu tlangwal ka ni a nupui chia tha po kala nei ve che kanga in hne na ka om zui reng a rem lo na china om do na wangin kan in hmuna bok son ka chen na in tur ka rel mai angai do na ni min rem ti pui sham ka be se a han ti phong maya pingai lia ni po chuan she thiam takin ni engula kan hne nai om reng hi kan phal lu tuka ma se soi ang khan nupui te ila nei du nge anga ilo in buat sai po atul ve bokalom hei tu na nupui kan tuk chuak lek to a kan tuk chwa ve le in tur chu zamuang anen hian in rel don nia a ran ti a ti chuan nupui an chwa ve le a in sachan thei tur chuan an in buat sai ta a ninga vel hlo thlawa an bun le ngar nu chuan ngula te le zamuanga te chuan nupui chu an thlo chuak ta a an zo nu chuan ngula in tur chu an han rel tan nga la ngulan a fe ho na pianga thingtoi le mau alo putho ze awang chuan reilo te a in ruang am tur chu an rel ve fel ve der maya chen om khoveng te le khotlanga mitlom ngai ten ron pui bokin ni reilo te chungin ngula chen na in tur mei thai in tia vel lek chu an rel zota a an zo fel nu chuan mi chen khatin ngula chu bungbel ilote an lo vom khom sak boka pasal cha chu na ten bu hum tam tok tak ron pe bokin ngula chuan hun enge muchen ina nei lo nuwa ama in nge ya chuan a khosa vele ta ani chutia mi parek ma ni sawa han om chu buayana du in ngula chuan hun ola in siam thei mang der lo maya vok chu soilo uile ar boy puinan takngal po huna du rei ta hle mai a fe hon tlai deuh changin zamuanga ten cho an lo chhum kep zela achang le an kom chak nula toi ten e an lo rel sak thul chutiang reng renga a boy ni tin lai chuan zan khat chu chem phong tura sui mol lain pasal cha chona aron leng hlol maya ngula chuan lo be ngalin e pachon enge ngai tu a ka ina te lo len tak mial ni alo ti vata chona chuan thut mun rem pa hian ngula hei karin ai ni lo pui tling dai mai ka ti ipa thi nu hian ke ka lo boy ve bok nen mumal taka in kom na hun kan nei thei lova zan in chu thil soi pui du che ka nei ani aron ti hlol maya ngula chuan a thil ti lai da fel pa chuan eng thil nge ni ta a halo ti vara chona chuan ngula hei ma ni chawa khosak reng ngai na om lova I ha in taksa po ina tuar vat don ani chu wangin in chung lam che ta lo ol tur tal che in nupui nei vatanga yani aron ti a ngula chuan pachon kapa thi atang khan nula po mu malin kala rim lova ba ka ngai zong po ka nei lo chu mai ala ni lo tu pa ma in an mak patan min du don lavani hei min han en la nei eng ma ka nei lo hi ti in lo hniala ma se chona chuan ngula mi hian an chik viau chi ania mak pa atana I rutu che tam takan omani chung zinga chuan kan tlang au pa te nu pa nge po khi an tela an fanu tlang pui po khian a yai lo to pang che an ti a ngula chuan e khai an ni zong ka chorwa lan ni lo kumte han veile phot sela ke po ka thei ang angin kalau in ma khwa ve anga chung huna te chuan nu pui tur po kan zongam ve to ma na tun din huna hi chuan kala thei lavani ei tur mu mal po nei lo chunga nu pui han nei ngot zong a za thak lu tu ka nge mi bu zem zen chunga nu pui chom zong ka du lave a han ti a pasal cha chuna po chuan o ma ti thawa wangin a soi chun zom pui du talawa ti di dang te chepin zan rei tak thlengin an in koma zolbuk lama an kai zui le tangal boka furwa tui a ho chan to a nu pui an zo to awangin ngula chuan in lama em le man ro dang te buai puin a buai hle renga hun ola nei changa piangin aram wak zeu zeu boka
sa lak thei em awangin chen om khoweng tilaka po athatlum veu mai le ngala a chan zamwang anen chuan an in thlop deuh chota zan lama ero nu thloi kungi te in lama bok an in zui lut le nge thina ni khat chu twal zola hian ngula chuan suk tur hi lo sui mol mola chun chu fa khun vela chuan sui zovin leikapuya chuan a thu thwang diai maya chutia a thut ngoi reng lai chuan an kom chak lama tang chuan tu emo hian ngula ilodam mo aron ti thut maya ngula chuan olo chhuana lam chu han en ngala ama ron betu chu tu dang ni lovin sai udar ji ka nge mai hi alo ni a ngula chuan makti mel fe hian udar ji kala ni rengin ka mitvai chu ni em lo mo alo ti hluta dar ji ka chu leika puila maron kai chhowe ngalin hei in tharte in lo sa a ma se a ma ai chuan te shatani hi khongei pa hi aron ti ngala ngula chuan apa aboral to thule thil om dan chu kim chang takin an shil ta vek maya chu ve le darji ka chuan ngula avazia lo mang take o eng ma ti thela om to si lova kan kholama lo pem la ni mai aron ti a ma se ngula chuan pem chu pem em love eng ti tura local nge ni reng le alo ti ve a darji ka chuan sai pasal nei tur thu la a mole kan zinga in lo tel ve nge kan du awangin ka local wang ani a han ti a ngula chuan tun din muna chuan zin chhuangai na omlo mel mangi o ba ka usai po chu tun ang huna pasal nei te tum reng fawanga te son mai sela a han ti a darji ka chuan ni e mole ma se an ngak thei tangang lavania nge ba ka tuna a pasal tur hi atli rol swa lai changa anga izong ve ka ania pasal dang anei thu nu thleng po in an la in thei ngel lo chu ani che khi idin mun en chuan local nge turin ka tur lui ngam lo che a ma se itel lawa sai mel mu le chu a hupur omdon mange aron ti a ngula chuan tiro in chung lama luti soidun ti ang ti pa in a tho hluta in chunga chuan an in zui lut ta a an lu nu chuan ngula chuan usai mel mule te po ka cha khop mai nu puite ka tho chuak ta tho boka karan vulte min lo en kol saktur an om don chuan local dan po omin ka ringani zan in lama kan leng kwal photanga thutluk na chu kan siam thei chawang ati a darji ka chuan e khai ngula man choi tura lo en kol pen om poina poimia lo kan khwa atangin chi I honanga an lo en kol na lo manata ni pe mai donania alo ti sam e ta ngula chuan chu tiang ngai lowang rem sang danga om mayang ka chian zamwanga te poin an lo en kol thein ka ringani an ti a ti chuan zan lama a chian te ina len phota chumi hnu a thutluk na siam mai chu tha an ti a zanri ai khama chuan ngula le darji ka chu zamwanga te in lampanin an kal ngala an vathen chuan zamwanga nu pingai le anaw lai ba ti chuan la an lo kai hama pingai le ani chuan khangula iron lang ve te khyata mamo te ne yem ni alo ti vata ngula chuan thut mun rem pa hian khonge zamwanga hi hei usai u darji ka halo zina zamwanga ron hu kan tum de valom mole a han ti a pingai chuan ehe I mel ka lo sha chiang to lova sai chu dam thazela mo ti in darji ka chu alo be ngal vata darji ka chuan dam cha e hei pasal nei tum nai dewa ngula te pa fa hian min lo tel pui ngei se kan du awangin ka lo kal wangani puchala la in min lo pe lo san ta si a engtia han ti chi nge moni don ni ati chuai raya pingai lia ni chuan puchala boral zet thi zong apoi ngot mai ladam ni sela chuan sai pasal nei na lo lan nge du om si a athu shimin ngula ala oma ama hi local thei thavalom aron ti a darji ka chuan hei in chung lam buaina a chuan lam dewani hi mole ka omlo chuan karan vulten khongai thak lu tukange atia lom alo ti ngala ngula atong ve ma chuan pingai chuan ngula mai chin hi o uile ar mai ngai to awang ringo ta kal lo chin ni na hei ke ni po kan oma
nangaran vul telek lek chu kan lo enkol hne viawang chu lo lam la ngai to om ani lo bok nen vakal nge ngei ro alo ti a ngula chuan nungai kati boy dam to lutuk cheu e mai ain thla shun thak zo zai to e a han ti a ma se pingai chuan ikal ngei angai ani ati tlat maya ato pa chuan mula chuan lom thu te soin a thian pa zamuang a zong tur chuan an chuak le ta a bung somni pariatna atop ta e min lo ngai thak saka wangin kan loma lo like la min lo share sak la chuan min lo subscribe bok ton ya